Dawn lo a chuvang chuan in a ni leh tichuan hei kan hre chak a, engtin nge vang hmun atang vang vang chuan helai lei tlangpui nula hi i rawn thur chhuah nalh dan te, in inhmel hriat chhoh dan te kha sawi loh kha chuan in chaw kan ei dawn lo kan tih tawh kha. An ti nge kan sawi ang Fancy nen hian kan inhriatna rei tawh a ni. 2007, eight khan nichina a pa in a rawn sawi tak ang khan Sangtei te inah Saron vengah hian an rawn khawsa thin a. BCM Saron Kohhranah sawn kan lawi ho thin a ni. Tichuan Kohhranah kan inhmang a, TKP te kan inhmang ho thin a Zaipawlah te. Kha tih lai khan a lar tawh Bensi hi chu 2007, 2008 keini kha chu suitcase khaitu vel ka ni. Inkhawmpuina, TKP inkhawmpuina angah te pawh bike te pawh ka phur ve lawk lawk tawh a ni kha tih lai khan. Tichuan, aw, zirna avang te, hna avang te, rawngbawlna avang te kan awm hrang a, social media te chu kan inbe leh zauh zauh thin a. Tichuan, kumin January thla khan Mizo tawngin ka letlinga lehkhabu pakhat, Danda kan tia Gujarati te sumdawn dan chanchin tih kha Aizawlah sawn kan release a ni. Chumi te pawh chu ka present a. Mi lo theh lar sak ve la te ka ti a, chuta tang chuan kan inbe chho zauh zauh a, Valentine's Day te kha chuan kan la indei lo. Tichuan Valentine's Day a zo a, February thla tawp, March thla tir te kan kai a, first gear, second gear, third gear, fourth gear, tichuan tiang hi kan thleng ta a ni. I mawi ang aw? E, a lawmawm hle mai. A sawi belh tur a ni. Ka sawi ka sawi mai aw. Hei arrange marriage a ni awm tih te a zawhna hrang hrang kan dawng ve a ni. Hemi chungchangah hian ama ama leh pawh hi kan sawi hei pencil ang hian Pathian arrange kan ni kan ti a, tih eng nge ni Pathian remruat kan ni e kan ti. Tun hnua kan ngaihtuah let pawhin hei tun thleng tun dinhmun atang pawh hian kan ngaihtuah kan sawi dun a. A mak ngawt mai kan ti thian tur hmai kan inhre thin a, mahse thian ang bakin kan in en ngai lo a ni. Amaherawhchu tun dinhmun atang chuan hma lam kan thlir a, ka van duat dawn tak che em kan inti ve vek ni tunah hian.